Solving linear equations by substitution method kan zir do na question kan hmong hian x plus y equal to 7 le 3x minus 2y equal to 11 kan neya hetiang hi kan chaw dan tur chu ama sa in equation min pek te hi equation number 1 le 2 kan tinga hi 1 kan tinga chuan 3x minus 2y equal to 11 hi 2 kan tinga ti chuan equation 1 atang hian from equation 1 atang hian x emo y emo tlupi kan sang dona chumi kan ti dan tur chu x hitama la ta ila equal to kan tinga 7 a omsa a le lama chunai y hi le lama hian minus y kan da pyang hi equation 3 kan ti mai dona ni ti chuan hem equation 3 lo chhuat dan chu hera equation 1 mi a hian left hand side x hitama kan da le maya chuan a bulami y hi le lama kan da phei ti na ni sign kan thlak saka ti chuan x in 7 minus y lo thluk ta ti chu hela equation 2 x a ya hian hemi x tuk pu hi kan da lut to don ani ti khon lo chhuak ta substituting x equal to 7 minus y in equation 2 a hian x hi 7 minus y in kan thlak ang ti na ni me in equation 2 kan en chuan 3x ti nia mar chu kan je na chuan 3 7 minus y kan ti ta ni helai x omna tur khania maro chu x a ya khan x in atluk tu kan da lut ta ni ti chun hei kan solve fanga bracket kan open nga bracket ma number rengin ma mi hina chunga mi multiply sel tur ania 3 7 are 21 aninga 3 into minus y chu minus 3y chuan ti hian lo chhuak ta min nuwa 21 kan le nga minus 3 le minus 2 y ve ve ne vain kan belanga minus 5y lo chhuak le ta ti chuan minus 5y chuan hela 21 ile ma kan da phenga minus 21 le pheyang ti chuan minus 5y equal to minus 10 alo nia chuan y equal to antinga minus 10 divided by minus 5 coefficient chu anhoya chuk thrin ani ti chungai kan cancel chuan y equal to 2 lo chhuak tawng y value kan chaw chhuah hi equation 3 a y aya kan hmang vele anga tin kan zia anga substituting y equal to 2 in equation 3 a khan y khat 2 in kan thlak don ti na ni kan equation 3 chu x equal to 7 minus y hi nia y aya 2 kan man to don wangin x equal to 7 minus 2 and tonga chu chuan 5 lo tluk ta ti chuan x le y value kan chaw chho to wangin the solution is x equal to 5 y equal to 2 kan tinga substitution method a linear equation kan chaw thin dan tur ani